Irrawaddy luikamah bung sarihna atangin Irrawaddy luikam chu hmangaihna luikam. Nula chu a harh chhuak fel leh tawh a, kawl nula hmeltha fahran hleitling si duhawm tak mai hi a ni nghe nghe a. A nu leh a pa te nen Basein a cheng thin, sumdawng hausa tak mai an ni a. Mahse Japan ral chuan an in leh lo zawng zawng an rawn ram zovin a nu leh a pa nen Rangoon-ah an chho a, Grand Hotel-ah an thleng a, Rangoon-a an awm lai chuan Japan thlawhna in Rangoon khawpui a rawn bawm chiam laiin ani nula chu Megalodon nula a lehkha zirpui Miss Matanchi tlawh tura a kal chhuah lai a ni a. Rangoon khawpui Japan-in an rawn beih tak si avang chuan kir leh ngamna rual ni si hek lo. A nu leh pa chanchin pawh hre zui lovin amah chauhin thian pawh nei lovin a vakvai ta ringawt mai hi a lo ni a. A u pawh Second Burma Rifles ah captain a niin a hming chu Mawng Min a ni a. Ani a u pawh a thangna ram reng a hriat tawh loh thu leh an battalion awmna pawh a hriat loh thu a sawi a. Rangoon atanga a tlanchhiat tirh chuan Alanmyo lam a pawng pan ringawt a. Mahse Japan thlawhna inrel kawng an lo chhut chhiat vek si avangin a kal ngaihna hre lo a ping pei a ping pei kual a ping pei kual vel ta mai mai a ni awm e. A tawpah a vak vai beidawng rilṭam chau tawh si chu Irrawaddy lui kama ka chhar chhuahna hmunah khan tluk hlum mai loh chu bak nei lovin a chau lutuk a tlu ta a, a tho leh thei tawh lo. Thi mai tur kha keiin ka lo va tawng fuh ta a ni. Ka sawi hmaih hauh loh tur chu chu phaizawl thil te buk hnuaia kan tlukna chhungkua leh kawl puithiam emaw ka tih kha Buddha puithiam aw zawng lo ni lovin Methodist Kohhran Pastor Reverend John Hlatin leh a nupui fanaute Japan ral hlau tlanchhia an sahimna zawnga chu thil te buk hnuai chu bela kawlpui thiam inchei a inchei lek chu lo niin chutiang mi chu an ni tih ka hriat chinah phei chuan ka thla a muangin mahni inthleng ang huai ni hian ka inhria a. Chutiang khawpa ka lawmna chu tun hma kha zawngah Tun hma zawngah khan ka la tawng ngai lo. Kha kawl nula ka chhanhim tak kha a hming chu Mathui a ni tih a sawi a. A nunna ka chhanhim avang chuan min ngaina em em mai a. Ka awmna apiang a awm chu a tih tur leh tih makmawh nia a hriat avangin ka tel lo chuan tal hran a tum hauh lo. Kei chu sipai ka nih avanga a tulna lam apianga kal zel tur ka nih chu hre mah se, Mizo upa in kan dam leh tlang khatah, kan thih leh ruam khatah an tih angin mi thlah fal reng a tum lo. Nikhat chu ral hnaia kan hriat loh avangin kan chenna buk chhak tlanga Buddhist temple chawngah chuan kan leng dun a, chu pagoda hulhliapa kan thut dun lai chuan ka Ka thi bo mai mai tur min chhan chhuak a, chuvangin i lakah hian bat ka ngah em em a, ka nunna ngei hi i tan ka ba a, chuvangin i sakhua ang zawm ve zawm ve hi ka bat niin ka hria. U hla u hla tin hnenah sawi ila, Kristian danin baptisma ka chang ve phawt ange, a ti a. Chu a thusawi chuan ka rilru a khawih hle a, keiina ka laka engmah ba a ka hriat loh laia anin a nunna hial ba a a inhriatna leh ka sakhua ang be ve nghal hial tura a inpekna ropui tak avang chuan a hmel chu kan en a, nidang aia hmel duhawm eng phet chu rawn pu chhuakin ka tan lungman tam anga hlu niin ka hria a. Ngun taka a hmel ka en lai chuan ani pawhin lungchim taka mi en chungin ka nunna tlukin ka tan i hlu a, ka thlah ngai tawh lo ang che, a ti sep a. Kei chuan, Ani leh mi thlah loh i tum dan chu eng ang nge? Ka nupui ni tura min thlah loh nge? Ka farnu anga awm turin? tiin ka zawt ta chawt mai a. Ani chuan, I nupuiah min duh leh nupuiah min nei anga, i farnu ang zawka awm tura min duh leh i farnu pawh ka ni mai ang, eng ang zawng pawh chuan min duh anih pawhin kei zawngin ka nihna ang anga rinawm taka awm a ni, i tan hian ka bat chu ni, tiin min chhang a. Ngaihtuah deuh hlek chunga tawng chhuah ka tum lai chuan ani chuan, I nupui nih emaw, i farnu nih zawk pawh chu emaw, a eng zawk zawk pawh chu kei chuan ka phu phak awmin ka hre ka phu phak awmin ka hre lo va, i chhiahhlawh leh i bawi nu ang pawhin min ngai la, kei chuan ka kalsan tawp lo ang che, a ti a. A hmelah ti mai mai leh fiamthu hmel a pu lo a, nula leh tlangval inlemna tawngkam tha mai lah a ni hek lo. A thinlung zawng zawngin min hmangaih a, ka tan a nunna pawh a hlan A hlan thlap tak meuh a ni. Kei pawh chuan chuti taka min hmangaihtu chu hmangaih loh theih a ni lo. A nunna in a chhuahsan mai tur ka ko kir a. Ye he indona khawvela cham khawtlai tir leh tu chu tu dang ni lovin keimah ka ni a. Hlauhawm leh Irrawaddy luipui luangri te a reh vek tawhna rama cheng daih tawh tur kha keimah avang chauhin inthilna leh chatuan hmawr koah a awm leh phah tak si chuan hmangaih zui zel pawh chu tisa leh Pathianah pawh ka bat niin ka hre tlat a. Amah chu hnam dang nula ngaih loh leng mah ni se, a hmel ngaihno bei duhawm tak leh a ruang am pian ken duh thusam chuan ka tlangval rilru chu a pawt hneh em em a. Chuti khawpa nula duhawmin kei Mizo tlangvalah pawh a hmel chhe ber pawl leh nghal en chim loh tir taka min han en ngawih ngawih mai chu a ruka tha ka lo tih ve na si nen ka insum zo ta lo a, a banah vuanin ka pawt hnai hlek a, Phur takin min rawn hnaih a, tichuan mi sakhaw biak inhmun thianghlimah chuan ka pawm a, ka fawp ta ngawih ngawih a. Chu Irrawaddy lui kama hmangaihna chuan Japan ral chu dah thain harsatna min hual veltu zawng zawng pawh hre chang tawh lovin chu tlai nem chu kan hmang a. Kan chung lama hmelma indo thlawhna thlawk ri hum hum te, Irrawaddy luipui chhuk leh chhova hmelma lawngpui lang luau luau leh Japan luipui ri thum dum dum te chu a reh ta thuap hian ka hria a. A mi hmangaihna chu a pianpui angin ka tan a nghet a, a hmel duhawmzia lah chu Luipui Lal fanu khua vang chawi lai ang a ni bawk si. Chutih lai hun tawi te chhung chauh na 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 chu ka dam chhung hian ka theihnghilh leh ngai dawn ta lo a nih hi. Tun thleng hian hetia thlarauva ka hlim chhuah ve hnua tawng hriat loh nena ka rik ka rik chel chul hnuah ngei pawh hian a hlui lo. Miminah nen, vawiinah nen a pangai reng thin. Hmelmalaipui mukara hmangaihna pangpar chu lawmin indona phaizawlah hlimna tlang ka chuan a. Ka hmalam hun hriat lawk loh min hmuaktu chu eng thil nge ni dawn hre lawk lovin chu Irrawaddy lui kama hmangaih hlimna thuruk chuan indona phaizawl pawh min thlakhlelh tirin Irrawaddy lui kam chu hmangaihna lui kamah a chantir a. Buddha sakhaw temple meuh pawh paradis angin min hmantir a, chu chatuan hmawr Chu chatuan hmawr ko hun ral ṭi tak pawh chu pialral ang hialin a ti thlamuang dam dup thei a ni. Chutih hun lai na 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 chuan in lama ka ngaihzawng Lalvuani kha ka hre chang tawh lo a, ka nu leh ka pa leh kan khua a ka ṭhen rual dang chenin ka thinlungah an hlui ṭhup vek mai a ni. Chu mi zan chuan Reverend John Hlatin a hnenah chuan Miss Mahlathui baptisma a chan duh thu chu ka sawi a. Pastor chuan a la run thlakin ka hrilh tirh phei chuan a mittui a tla zawih zawih a. Indona hun rapthlak tak leh ral hlava tlanchhiatna lamah leh zela a pastor hna a thawk dawn ta chu Pathian malsawmna ropui tak nia a hriat avanga tap nge a nih a, a hun tawng chuan a lung a ti che ve hrim hrim tih pawh ka hre lo. A tukah chuan Reverend John-a chu uluk taka inbuatsaihin a pastor silhfen kawl ang ang chu a inbel a, a nupui fanaute nen kan buk kiang lawk a lei let tui lak luang dem dem kamah chuan kan vaia ṭhingṭhiin kan ṭawngṭai phawt a. Pastor chuan puithu takin Miss Mathui chu baptisma a chantir ta a. Baptisma a chan zawh chuan Lal Isua kan ṭhian ṭha berin kan mang an laiin min lawm tih hla hi kan sa ve ṭham ṭham a. Chu mini chuan Miss Mathui hming thar a Kristian hming tur chu Pastor nupui chuan a sa a, Barbara a ti a. Kan chhungkua chuan kan theih ang tawkin kan chawhmeh neih tui theih ang ber siamin chu mini chu Pathian hmingin kan serh ta a ni. Chu mini atang chuan chu kan hlasak Lal Isua kan thian tha berin tih chu ka rilruah a cham ta reng a. He Barbara hi nupui atana ka chhan chhuah chu ni lo mah se, amah ka chhan him avanga chuti taka min hmangaih takah si chuan Tlangval ka la nih ve avangin kei pawhin ngaihzawnna mitmei ka hmuh chinah ani pawhin ngaihzawng enin min en ve ta chiah a. Amaherawh chu, kan dinhmun enin inneih te chu a tin a tin chi a nih si lo avangin a mang an thlak ru ta riau mai a. Kan inhmangaihna lah chuan kawng dang a hawi thei bawk si lo. Chu loah ka tlansan ngawt phal bik bawk hek lo. Tu khaw hriatpui loin ka rilru chu a mang ang ru khawp mai a, amah avang chuan ka rilru a buai ta map map mai a ni. Chu kan bukah te chuan Pastor chhungkua te nen him takin kan la khawsa ho hram hram rih zel a, kar ruk dawn lai kan cheng ho tawh a, kan innelin nuam kan ti ang reng hle a. Amaherawh chu engtikah emaw hmelma lamin min rawn chil chhuak ngei dawn a ka rin avang erawh chuan kan rilru chu a pangkhing deuh a ni. Ka nula chhanchhuah Barbara chu lehkha thiam sang tak Rangoon University a BSc a zawh hnuin Hong Kong-ah MSc a zo leh chiah a, Japan ral avangin eng kawng mah zawh hman lovin buaiin a nang ta a. Tin, Reverend John Hla Tin a pawh Pastor na ran lo tak, Sap rama Theological degree sang tak, MTH leh MA, Missiology nei kawp a ni nghe nghe a. Chung mihring kumkhua ala inhmu ngai reng reng lo te chu Mangana zarah Isua Krista avangin hlim tak leh lungrual takin kan cheng za rih zel a.